he channel lo ngai thlathin tu zong te in zawain chi bai le vekule he kathuron chhiar tur hi Tleirawl te thuruk ti ni in Dr. C.Lalhrekima zia ani a hlauh thlakin ti in angai no min ti nge ka be se ni pakhanna tang han chhiar tran ngal meila azot tupa hi mipa kumsom pakomi ani a hi azona chu ani a kan thin rim na hi pathian hne na thlena ngoi bo pui mei nge kan thin tirim tu te chunga kan thin rim na hrik thlak hi tha ang ti ani a hi a chhanna chu ani lungoi taka ngaidam na thinlung puchunga thinrim na ngoi bo pui mei thei hi tha a minga pathian minglam ve si ma se lungoi chuang lo ngaidam chuang si lo thinlung na chung sia ngoi bo pui hi a thalo pathian hne na kan thlena pathian kan chuan lam tak tak do ani chuan na om to turani lawa ngaidam na kim ani mei turani thin tirim tu te chunga in hrik thlak I han ti hluai me hi arum deuh el ul lutuka ra tha a chwa mel lo riawin ka hretlat kan thin tirim tu te chunga in hrik thlak hi in hrik thlak dana zerin a tha ve thei soi chwa in ra tha a chwa don chuan thinrim na soi chwa hi a tha a ma se a soi chwa dan hi midang tana ngai thlak nuam midang po anin siam thanna tur zong ani angai mi thinlung tina bel si lo I thinlung dam na tura I soi chuak thiam ani chuan in pahni in kara in lei chin na tha zo ka om phang ma in son dun bokang tharum tho zong le kut thlak zonga in hrik thlak hian ra tha a chwa mo khop zona pahni na hanlo tira meichia kumsom pariat mi kani a tun kum tir khan ka thian pa ka tana hlu em min thi sana karil ru analu tukhi omngaina ka shelo kanun hi athak danglam veka khovel lama tlanwak du na kanei pha kanun hi abeidonga ka thlaraw nun thlengin abuai ngoi mea le khazir lama po katlak chiat pha hle ani karui chang te hian inti hlum hial te katum pha thin engtin nge he thil tang hian ka dal chwa theyang pathian nena kan inkar te hi a hlat pha vekani ka khwa hi a har ngoya tu man ka thil paltlang hi an hre thiam ve lawani ka thian pa kha aril ru ka tina a in chir renga ka hun ka mang tur hi ka ngai ngam lawa dam reng te hi ka thlahlel to thlot lawani engtin nge ni don ka hmalam hun tur ka ngai to ve tho si a hi a chhanna chu ani I har satna hi ka hria thiam pui che iril ru hre om dan turte I kho har dan turte hi a hre om viawin ka ring kan thian tha tak meite kan unaw duat em meite kan nu le pa min hmangai em tu te an han thi hian ril ru hi ana a khovel hi arwaka nun hi akim lo thin renga sin chu thina in ril ru a khoi dan vekani lusun hi khwarei chawin a hne man tingut rengalom chutakara lusun dan diklawa lusun phei chuan nun hi a boi zwal du ania nun na neya lo piang to te chu engtik nia emo chuan kan la thivek dona kan la in thi san hlom zel don chu ani si a lusuna wanga iruita hi ero iti fu lawani rui chuan lunga puam zwala thive mei chakna te har fima kan ti du lo dang te hi ti du mei ol thin I thian paril ru itina hi a thi chan ani lo tura angaila pathian hne na angaidam dila anin angaidam chi chuan I thian pa po hian angaidam angche tu po mei hi englai po a thi mei thei kan ni awang hian thinrim chunga thi hi a hlau om ka ti mi thin tirim chung hian muhil lawila keini po thinrim chung hian muhil lo bokila acha mi ngaidam man lo le mi ngaidam na changman lawa kan thi zongin apoi thei chu wanglom I thinrim chu ni in tlak pui su se min lo ti in chi renga hun man zong a hre om don mei I thak danglam thei to lo thila in chhir reng kha a sot to lo in chhir tak tak ani chuan in chhir na chuan ra tha chwaro se
thil tha ti in I hun hmang tawh zawk ro tichuan I thian pa laka I thin rim na le a thi na chuan rah tha a chhuah hlawanga nang po in chhir reng reng in hun I hmang tawh lowang I ril runat na hi midang tan mal somna a chang hlauh dawn alawm inun a hlim bawkang zawhna pathumna ngai zawng nei ngei tur ani em a zawhna hi hmeichhia kumsawm paruk mi ni a hi a zawhna chu ani kan kumrual anga hi chuan ngai zawng nei ngei tura ngaina a awma zirlai la nih lai chuan nei hi a tha kher dawn em ni ti ani a hi chhanna chu ani in ho ngot alawm ngai zawng hi nei ngei tur ani lem lo ti ngai dan hi lawin kai chhawng zawk te u in kumang ruala ngai zawng baipui na sa ho hi an hlawh tling ber lo tlat I thun hnung hi a fing zirlai ni lai chuan nei hi a tha kher lo zirlai hi tha takin zir phot meula ngai zawng baipui na khwa a tlai ngai la ve man hmuh hauh su palina han kai ngal meila hi a zawhna chu ani kan thil suang tawh lawk thleng tura kan duh hi engwangin nge a thlen dik theilo thin ti ani a hi a chhanna chu ani rilru lo ruah hman lawk na hi mihring chan ani a lei chhanna erawh chu lalpa chan ani miawa chhang tawi che mi tih takin soizau hretang ngaw suang tuahna kan nei a thianga ruah hman na pawh kan siam ngei tur ani chu mihringin kan chan vo ani chu mahse mithin suang tuah dan le ruah hman na theuh hi thleng dik vek dawn ta se kan buai viau mai thei chu wang chuan mi zong zong rilru hretu engkim chunga thunei tu le ruah hman na zong zong enkhawma a tha ber tur hretu hian a chhanna a kol ta vek ani mitin suang tuahna le ruah hman na khai rual ber turin thutawp a siam ta thin ani a thleng dik theilo I han ti pop na a chang chuan I ruah hman na ang chia pawh a thlen tir ve tho thin kha lei chhanna hi lalpa chan ani awangin thil lo thlenga pianga lungawi zirmei hi pathian la ziah pomna ani ngai e khang zong kha bo in na ta na karon chhiar thei te chu ani e a hlauh thlakin ti ngei ka bei se ni